pasal deklan hi privacy ngai pui mo tak mai nia me chidang dena anom dun lai hi ka mungai lo chu sei lo fit som vel hla ba khian me chidang bula hi nom ngai lo ni ma se tum khat chu amatok lo tlan ka muwa tin anu pui hian asoi ni dutak loka gole an lo tia ma se amatok chunga chuan me che pakhat ro chuang ve tlat mai deklan chuan tunu tanga da ka hin huwa kan kal na tu mun kha an tron don ania alo tia abula me che chuang po chuan alo bai bai ve a ma se abula me che chuang hi asirwa tori nia chu aya makzok chu me che bula om ngai ro em maya tuna amatok a me che pakhat asirwa tori chu aphurtlat mai engwang he kan ti chuan he asirwa tori nu hi a first love nen khan in ang em maya kum thum dem ta khan a first love hi athi towa ama wanga thian nge ni ekson lak lain motok na su tu chu a first love hian anam suna ama zok su in sutira chuan athi zuita khania deklen po hi aglo na em maya ti chon tu na hian a first love me rang chi pu kha sirwa tori helo nei ta ni motor tong chuan deklet chu chuka ti chuan ano pu hian enga tinge khalai khani thuta khalai kha chu ka thuna tu mun ne sin avatia asirwa tori chuan a chu tiang klo khole nem kan pu hian helai hmunah hin thu tu kan min tia chu wang mai nia anti deklen an pu hi chu ngai dan ni ro khop maya mun pakhatang kal dona chumi tan chuan in bua sei wangin a thin ram na chu alan ti ga mem lem lova ma se asirwa tori nu chuan ke hi bian ka khania chuan i ala tanga goi chot lim che khania Mr. Declan Starling sirwa tori thari kan ni boka tin a hanin mel khre ti ve boka zanana hian di lam na hun ro pui tak mai mun pakhata don tin an soya chumi huna jo kal ve chak lu tuka kan pu hi min khoi ve turen ka tia chu wang chu helai muna lo thu hi kan ni e an tia chuanin a engma lung ngai tu om lo nia in nu pen ka engma chu tiang ang buina tu thlen don lo nia an ti ji bokani seitong khan deklena mangai ma sabak chu athi towa ma se bian ka nen hian an melen ang em maya chu wang chuan anu pui tan chuan ngai thataka om chu a ha de to me the chu mai ni ravin deklen hi me pa ve tak mai nia thutluk na asiam to ni chuan a thutluk na ang chuna kal de mut mai theina anu pui tan po lo thonom ve tak ani ti chuan anin nei lai te kha han ngai to leta an chung ko in du ta na deklen po hin mangai vion in hria ama pa na mangaya ti chuan anin nei ta khania anin nei thutiam po deklen hian kadam chungin ka mangai chenga ka kanam lo san ngai lawang che thi in thutiam te kha asiam khania a han ngai to leta a chu tianga ka ring hel nga nga po hi a dik che bi kom love deklan hi mi pa ve tak mai nia a thutiam chu hlen nge yang ti na ngai to ni ti chuan ne ka chu on honga bian kan hena chuan yung po ni se lo chok photte a ti tamaya bian ka chu khila hai khop mai pui ka ti khop mai pi ai wais tin a chuak ve maya an nung la ma chuan awa thuta ni ti chuan le a chunga chuna han luta deklen enga tinge ka si thi ti hian aloin eja sa an tia ti chuan an nung thu bian ka chu ai thiam lo khop maya ai rista chu ati taw de mak to mai sia deklen chuan anu pui chu ti taw nei ti kha thiama ani chuanin kan ho me don hem niang amo dai chiang vak lo chuan vakal khek po angai lo nia a han tia chutale ai ris chuan sual thiam tak chuan bian ka nangpo i vakal kham du chuanin taxi wala mai te che ka pasal nen hen kan ho le me ngai ni chu tin an soi khum deuh saka deklen ngai dan chu ni lo khop maya ma se eng vak chu sei lem lova bian ka la chuin tlakhung takin ole o kolova chuak mayang ani phat me o tin yang takin pona chuna chuak ta hala deklen le iris te chu an tlan ta wanga in lama chuan an hota ni in an vatlen nu chuan deklen chu alung oi wak lawa na ron mulim ve chong nia chuan ke mani po min la kha chiang nu tuk lawa inga tinga ka tiang khan in ti nga ringo ta a fulu tuk lo sin a han tia ma se iris chuan a voi khatna ni a ron ti engmo enge sium je chu anti chuan iris chuan a voi khatna ni kum he le chen hi ibula kom ve towa mei chedang i motora i chuan ti voi khatna ni tina han sei ta khau maya e chu tiang song chu ni lo ngai ni mo
kalau khem hi le nem an ti chuan ati khan khelo deuh su I ho sa thile ti theya nang ma ngai na tu me chetam tak chun om ti ka khave vek lom chuan chung ho lo don san dang pui thiam zia ka khia me chia ingai sak lo zia te poka khave vek ma se voi nei thil ti kha hanin ngai tu le te in soi fia na ka momo ne I soi fia ngai chunga yang a han dia chuta Declan chuan kal na ya ni wa wang chung chuan I thik deuh ti nai ne mo tin a moya chuan zoi muang chuan han fo pa a ri spot chuan alo do ve mai poka mani de chu kan wen ha thokania eng ma buena tu rom lo nang ne na kan in kar le ani ne kan in kar te ko chu khai khin si po ni lo kan na thok thak ve mai ni kha kam mi pangai chu nong ba hi nia lom tin han se ya a ri chuan a ro chuan do ta soi chu ang lo khop mai chu wang chu thu soi hi kan ring phat mai tiang tin a fop tur bo chu a han do ve thadeu chuan am pani chuan an om dun chho le ta phot ani atu ka lo ni ya office a chuan Declan chu lo oma abula chuan a songa tori po chu lo buai ve deuh chang chau to ne ti chuan me che pakathian box pakhathi on delivera Mr. Sterling inu puita na ithil lekha hei hi le ka on delivera a han tia he athil le hi ni zana an li lam na an pho chu pakhat an nge ni chana moi tak mai hi nia a songa tori bian ka chu kan kala kon en chianga he awan moi em an lo tia ka khoi ve sin theingem an ti chuan bian ka enge ni thil dik lo o mem nia an tia a san chu amit tu ye lo pangal deuh kiaw ani a eng mom lo ve Mr. Sterling nim zana thil thleng kha poi ka til tu ka nia an ti chuan chu tianga poi ti tu om hlenem ke mani them o zo ka nia kan pui khanin khatiang khana ti che poi ka ti khop mai chuan he sana poi ka thupa choinan ka piang che kha kan pui chuan in hei ai thwa thwa nei lom atia ma se bian ka chuan in pui khana kha chuanga min hau le ngem tin han sia chu tiang zo ngai su ani chu ne ka tan mat don chong lo a kha thiam lo to kang kha tin a pe a han bun tiu chin vel ta ne ma se chu te phal taka am bun tiu chin vel lai chu helaya on deliver tu nu hian alo en deu ra umaya a melan dana tong chuan adik lo ti hria theya pon lama chuan a chuak ro za zal boka chuta le in lama ai oi si Mr. Declan an pui chuan message adong tanal mai nora nen atong message adonga chu message a chuan hey ipasol khan asoka chokitan sanale sakania ti heroin ziaka chu men rovin link pakhathi ro da chu link chu han lek chuan bian kai live na video lo ni voin chu kan post nen atong in thu tha tak mai ka donga kan ro ha chang te hian lungai kun mai lovin ke mane hi kanin ti chak thak le tu kan tin asana bun lai te chu han ti lang pa hetianga min fui thaw tu boss kan hi kalom hle maya kan thona mun hi nuam ka ti nei tia live video clip hilonia chu video clip an mu box si chu ai wei sing dan jon ro khop mai Declan achan tiu han kan sei dun vek toy mo ka tia ma se hetiang hin ro ti ve lamo ka khiat lo line tiang hin ro ti ve lamo tin a thin chu rem to khop mai chuta message ro thon tu no ai hian Sterling henu hi kalau boy pui don em ni iduem an do tia ma se a question angai do ve hey chanchin me gon khira chu wang chuan ke mang kalo ching fel mayang kalom nu to get message chu athon let ve ta ai we si chu lo ha wang khop maya ai ngai to de wang maya thutna chuan han muwa tinge ka tiang o tin angai to wang mai ni a phone chu a han le ya ti chuan le khat tiang mai chia mai khan ka pasali ati buayang ti hi kalo ngai mi lo a za thak zok le mai atia Joanna chu a call ta ne hello Joanna Sterling company a khan mai chen na thakho zong kha lo khom la ka du ni ma se bian kai kha chu eng ma lo khil lo la anti chuan ole te gang mai ise yong chuan kalo ti don nia atia ai oi si hian Joanna hi call in Sterling company mai che zong chu present lo perfect tu na tia chuan ma se soita kan khan bian kai chu pe ve ro turin ati pokani he thili tina chan chu bian kai chu chuan present chu dong don lova ti chuan a pasal Declan chuan en tiang in nya chin fel alo du sok tak takem a en dana dang lam tak takem ti chu khriata du wang ton tu ma hian experiment ati chin don ani
eng tiang takin dong song chemo lo khachak le mai din an nei thalak en wang pa chuan angai tua Ole Sterling Company building lampang chulo langa na thok ho mai cheu chuno lom khop mai an tam present an kon keng trau maya avan lomom tak em pistoling chu avan lomom tak tin an lo au chel chul maya ma sen han sem phei zera bian ka chum pek kan ta de maya ti chuan kha jong kha kan lo sem thei chu ni e tin pistoling in zawai tan thil pe ka kon ken sak chewa lom takin in lo dong don nia hei hinang mani ta tur leo leo present a pek chu ni hi an han tia an han honga thrimoi takhilo ni hloma pistoling chu avan thil phal ve mole tin an thi o zong tak mai chu lo ni hlom bok nen an lom tho chu an sei do chul hlom mai ni ti chuan le kha in thil pe kha in IG ate in social media account ate in post dok don nia kan pi fel je hi kan the dak hi kan ti ve thei to kan ni han tia an van lom take man ti sup lai chuan bian ka chuan eng ma don ve lo wang chuan lai tak chuan lo om ani chuta le a thian te ho chuan kan khatan ta bian ka eng mai dong ve na nge a an lo tia chuta ani te chu pistoling an a pe dei to lom chu wang chuan pek ve kha ngai ro tin kan pi khan min khula tin helai mi hin kan soya IG account an han sek chian nak chuan asan thak bun lai chu ala in post book nen en tu thian tu ani hi mole ani chu sana lo pen hi enting e sana te ilong nen ngam zo ka sana hi lo pe chemo tin an thua sal ton ta ne bian ka chu khriam mati khop maya chulai mun tong chuna tlan chuak ta dai mai ti chuan office lama chuna valut ta pistoling engmo sei du ka ne ya an tia enge nia an ti chuan he snamin pe khi la thei lawang khongai takin ina le mai don nia atita ti chuan dek tlen chuan a han en wanga inga tinge nia kan nu in thil dik lo ti le ta em nia an ti chuan chu ti nom pong phone ro boina ka thlen mai chok ning ka khia hi ka IG account na han ka post sa ka lom em awang khan chu inu pui khan alo muwa chuan alung oi lo ta ning ka khia tin a han sei chowa chu ve a phone chu han met enga IG chuna han lu ta an hnuai mai chian ha thokho zong chuan thrimoi tak mai an lo dong ve kan ti chu azum hungal ta zung mai boka chu thira han mu chuan ameng phok le mai rang takin in lama chuan va hota bian ka po kha kon hoi hone ti chuan le anupui iris nena chun lung oi lo tak chuan avakala anupui la chuan in soi fi ain amai kon hoi ho zo kan mo tin zene deuh mai chuan lo tong khuma chuta helai muna kalo hoi ho na chan chu mai chana nge he boina hi soi fi ka du wang ani han tia ani hi ti boi to lo la ka du ni ani lo ve chuan tin a kan tong le ya ma se ai ko se chuan ani lo ve chuan eng tin mo en thil nge ti tuma an tia ka soyang khan ani hi na kon thok thak lim hlot ania ne zana zak takin siam towa nuam lo ti kal ho wangin present ka pe ve mai ni kha chu chong chu ni engma thu dang om lo an tia chuta bian ka chuan Mrs Darling poi ka ti khop mai he thil thinga wang hian he tiang thil pek man to lu tukhi tun mai ka dong ngai lawa ka lo me ma chu wangin ka lo post dak balani kha min kha thiam don nia a han tia thil dik lo ka ti ni chuan du le ka didi le mayang nangman i du ni phat chuan ka pai da thei nia a han tia bian ka mo ni khai ming kha inu ka ni lawa in zio tu tu pok ni bok hek lawa iti tur le iti lo tur sei turin hun ka nei bok hek lo ma se ke hi deklana nu pui ka nia chu wang chuan ka pasal bula diklo ta ka lo omani chuan chumi te ma chon chu ka ti tu ka ni ve kham khema chu wang chuan ni lo kha thiam don nia a han ti chuan Declan Sterling chu thinarim ta du tok te tin kan out the throat maya Iris helai munai hian thu pha choi turin alo kala ni hi a han ti chuan Iris chunak lo chuan kanin ka ka mai chedang anin rol voi khatna ni tlat a thai he thil hi ka ti to vat tu ani tin an ngai tua chuta kan tong chok ve ta ole a thra rom ma se de pe ka chuanin heti ang thil hi thleng to lo se ka du ni a thleng le ni chuanin ka kha thiam to lawang a khriamo tin a kal san ta de maya
ti chuan Declan po chuan ava thla ho ve la ta ni a thla ho nu chuan a on let le a enga tinge kha tiang khan moi lo taka ilo khoma a han ti chuan a tran tiu kha min khel ma sak tu lom sana ka du em ti khuya chu ka sana du tak mai chu khanun hena khan engma se lovin ilo pereng ta ka thinram lo ring am neya a han ti ya ma se Declan chuan ani na taka chuan ni zan thil thlenga wang khan in thiam lova khoi ama ti ya zing ka mu khan amit te po alo bui do luk maya kan ti dan hadik lo ning ka khia chu wang chuan thupa choina ka pe ni kha tin han se ya kha sana ka cheng an zat man ni khriam khati mai ol sama medang pe khoi ngot kha in thiam lo wang ni pon ka khachi alo pe ki du ve kham khrim ning ka khia Declan he hi khia la ka du ni ki chuang ka mangai tak tak che nia tin kon soi chuaka chuang kanin ka ga hian me chadang la zap lo se ka du ni ani lo chung ka in mangai na hian om ziom don chuang lova chu thil chu thleng lo se nang poni du ga ring tin a han se bokani ne ki pon ka du lom tin lo se ve mai boka ti chuan a ro chuan Declan hian ka lung oi lo ni ti a khachiang veo to wa chu wang chom bian ka kha alo chei kol vel to lo tu nga ngai phut me tiang tin a pasal chu a thuanga a om nei to a pe se ya chimini wang chon avom na ya lung oi tak chon a hmuya chon ava fo vel ta ni chutia am pan hiya anin fo dun vel lai chuan hetiang boi nei kanin ka hian thleng to lo se ka du tak zet zedania a han tia Declan chuan ka tiam a che ka tiang thil chu thleng le to ngai dawang tina sei ni ole atuk lo ni chuan bian ka chu office ta ma chuan a kon kal vele ta ma se helaya an tha thok pakhat hian helai mun hi chu i kala kan tol hutlat mai tin a ban lo phota enga ingi omzia Mr. Stallinga assistant kan sia khoyanga ka kal chuanang a han ti chuan voina tong chuan na thawang inei dowa a hniam do tong in I thongai don ani assistant in to lova chu chu lo khadon nia tin kal san ta ni chu thu han khe chuan bian ka chu angai dan ni lo khop maya chuta helaya muntify tu hi wang kala nang hi gon thok thok hai ni tu kha CEO office ti fai nga ya chumi ti fai na chu nang hian bulletin ve ngai don ani tin ti fai na tu to wel chu alo pe ya bian ka chu lung oi lo khop mai a pia do tang chuan Mr. Declan chu a gon kal pheya a gon kal phe ni ti mu ve la chuan a mu tu chuan chuat chu a han not hal de wat wata chu tia chuat not fai lai chu Mr. Declan chuan muin a lo kal pheya a zona chu na lo dinga a mit ti chu han ti tla Mr. Stalling chi baile tin mit ti tu de puk chung chuan han soya Mr. Declan chuan he in tho hi dunia ti tio sia he tiang nine tho tio te chu in mu sita ni hi a han tia noga khan hen ha hi I thok to don min ti rom an ti chuan chu nu mai chu en tin nge mo chu tiang ti ngam zok le a han tia bian ka chuan top chung chuan Mrs. Stalling kha alung ka ti oi lo ni mai the ni a han tia ma se Declan chuan ma se lo chuan a len hal wata chu nu mai chu tin office to ma chuan len le ta bian kai ka chu a ko kin ni do sakani ti chuan in lama chuan rang takin ava ho nga la ai was chuan ilo le ta mo an ti chuan Mr. Declan chu thin ram le tuka tui no chu la a pai ke ta thuai mai chu no ke them chuan ai was ke chu ati pem nge ya chu ta le thin ram tak chuan enga tinge bian kai su ilo la ti boy fo wa tio ve me te che tin a khok ta khap mai chu ta le ai was chuan makati khop maya Declan chuan amma chong kalo en yame mai ne me theya ma se ton hi to ban to ka se so no so lo ti boi to lo to kan ka du che ni tin an soi chen zom le ta ni ma se ai wes chuan enge se je chu in office a po ko kan kal si lova bian kai chu ke man ka kan ti du da ang ni nga ya mo a han ti chuan I thil ti hi ka khoi va kalam a le pe ka chuan hetiang thil ti to song che ani lo chuan ke en liam mai to lawang a han ti ya ti chuan a kal son to dei ni ai wes chuan a lo chuan mei chedang awang min hau mo avoi khatlen na ni tin akia da thlangena ati liam ai point a thinlung chu ana zo kani ole tu kalo nia office lama chuan na thok ho chun loading khom lai maya Mr. Declan chuan bian ka chu akudan vona to in thok ho zung zung hero friend chu
bian ka hi ka personal assistant na thok me ka to man kon ti boy to lo la adin mun chung chang hen zo na nei pok lo la ka du ni chuan nimin lama thil thleng kan khria noa I thil ti wang hian company tangin ba ni ni vena tang chuan I lo kalangai to lawang ati tam mi mai imun all zong zong chu bian ka hian lo thok mai don ani a han ti chom mi dang ho chuan noa hi kum so ri chuang he company na thok to buk sia bian kai tun nai me kon thok ani sia awa han ban ma emem ve nge mom zia le an han tia an sei deuh lai lai mai chu ta le Mr. Deadland chuan nia in kha thiam lo mai the ma se hei file hian teu noa hian apo wa hi dik lo takin amang ani chuan kan mi lak thar bian ka hi dik lo takin alo ti du la apo wa mangin dik lo takin alo en kola chu chu he company thlenga tan heng ka du lo ni tin an awa noa chuan ton chuak ve ta nia sei dik bian kai chu dik lo takin ke en kol ngai mai an tia ani chuan in pom to a to ko lom he company tong hin chuak la lo le to suang che a han tia ti chuan bedang ho zong zong po chu an chuak ta vek maya ti chuan le chu tiang kal ta vek no chuan voina tong chuan tu man an ti boi to lawang che lamong de wen om don ne a han ti chuan bian ka chuan heti hanga katlawangi haulu tuk chuan inu pui pistoling khana khrianga chuan a thinakim don sin a han tia kanu pui chuan lo khria se engei hlo vuka an tia a lau thong me me mole chu lova kabulai omang ngai si lova gema kom huna ka chunga thil hlo tak a thlen pha meng dik a lau lom tenan soya chutia han seta ka chumi so dek len chuan ani chuan chiang zo kin thil kan soi ngai ni chu lo ko in lama ka holin lo ho tin in lama chuan a hoi hol eta ola chun zum chu episode le kan kon tianga lo chong lo changula kan kon ti chuak le van don ni o